Pasalṭha Hrângrûma bung som nga pakuana ziak tu Vincent Pachuau keihnu kate po sai chua khua chuan ni thum ngot anom ta khuan lu tira anche dani na zir boka har san na siam tu emo chutiang lam hoya mit mei nei takngial po antong lo lian pui te ina anlen lu thina wange ro chuan piang lo ma hian alom vak lo ti chu an ria ani po chuan atilang ngam bik chuang lo an thil hriat du an chuina konga po amor an bok teu to hle hun rem chang an mel chawani to porlo ma phei chuan rik thuai adu deu to ma se valu patluak fim an zinga atel ve miu maya ani chuan kan mi du chu kan chiang to an ka nge an in puan hunero kan nga le riangai thiam taka an mani thlem chu kan tum turani ati tla tawanga chet la tholo an ni chau mai ome ke nu ka point an zan leng hong hi tuk thluila ramlama kan pulia manga ani mai lom ni ati to mai ani valu pa de nga chuan chutianga kan ti chuan chet sual pal aom thei nga lam hi peila hun tha chu kan humayang ati tlat mai sia an ni pani chuan valu pathu chu zom lo thei bi kheklo ni e a tha lom an ti vele ngot mai ani ningan cham na tuk chuan e kham nu dewa chuan piang lo mata thian ho ram chua tum ni om tak chu an muwa valu pa de nga chuan hun tha ni a hailo in siam ve ngalin an thlenin pa hena khoi nge sakhi che kho po acha ko mekati in be seidon chinteng tiru nau teu tom ngot aya ther lo ilo vel ka tur kan mumial mana iwak chuak ve don chinang umiang hanti in an chuak chu ani ngal der maya ko chuan thlen chuan valu pa de nga chuan nichin mai khan piang lo mata thian ho ram chua tum ni om tak ka muwa kan tan hun thani karing a hanti chu nau te pani chuan phur kher mai porlo ma chuan kan lo palange kal chak deu te angu ati ta sok maya valu pa de nga point nui tha chung hian chuti sok turem ni an nu kan lo em nang mole alo tia porlo ma man mo boka karlova an mi zui te thom po an the theita kan fin ve phot mai don em niang ke nu ka chuan a han tia porlo ma chuan rang fashion hian pakhat ti lo khu chu da thangal vekila pakhat chu kan dop to mai don ni lo ti in valu pa de nga chuan khai fim khur takin o khua kan la hlat lo fania alo ti thunga an ma ami ta chu in fiam nui hok chu nan kal zela an zui thui ta hle mai korte pakhat thlengin piang lo ma chuan he kordung hi thui vak lo kan zo thanga veilama kan per kayanga chulai vela chuan atam thin viu khamo a han tilang langa pakhat chuan mandeu khan khang ding kan mu lo leya khang trekin kan vua a nge ve khop mai aron tia an thu soidana tang chuan sangha vua kan tum ti po a chiang hle khuan hlat thokhat to boka korte dung an zo thla khuna in lan chu an tum ta piang lo mate po reilo te cholin kordung zo tur chuan an che chuak ta thui pon kal man lo che to hlek su ti tho man theta ding chotin an le hoi ngala porlo mate ho mel an mu chuan an tho huai mai pakhat hian min ti hlau tak thela lom le ti in nui tlon ti hian a han nuya porlo ma chuan kan fiam thu ho lo ania in chem le man ruate khale ya da thavek ro ti in silai na tin va maya piang lo ma chuan wang ta su chengrang ko mor lam hi chu anel om lo vi ania aron ti fea valu pa de nga chuan piang lo kan uang lo fa fiam thu po ni heklo kan zona tein chan that lo phe chuan in nun na thlengin kan la hre don ho lo vania aron ti vele ta ka chuan an fiam thu lo ti an the thiam ve ta piang lo ma bok chuan thu tha in soi ula ka kian mai tur chewania hetianga che tangai hleinem nula pakhata wanga chengrang in la khum ngot chu azia lo lam dewani hanti in porlo ma chuan iwa chezet zote o
nang hi chu ngai dam che po tumila email hian ngai dam lo turin min nor lui tlat don ti a chiang ani lo ti in anui ang huk huka valu pa de nga chuan piang lom hual khu ma kha engwanga hrai hlum nge in ni aron ti thut mai chu an phu zok hloma pakhat chuan kan hrai ti engtin ngen hriat aron tia ke nu ka chuan kan hriat dan a in engwanga hrai nge in ni ti kha poimo zok achana thahle ang mo alo tia piang loma chuan chu engwanga ngai ven nge ni lo ti vele in porlo ma chuan afamak te fo ve o kan zona cheu khachang mai mai teu ti le piang lo mangal chara achem jang lama khon an rual chi mai chu arila tata emoti tur khophiana trerong rong maya valu pa dengan bengcheng ti pa mui chil chatan lo beng vele zat mai zong angoi chiang te sin kai nu ka chuan in soidon nge ka soilui tir don cheu a han ti chun mengzak zak to mai atam zok mani se silaya tin reng an ni baka chet la phut turin an huai sen nai na tlin ngang lovani porlo ma chuan in ming han soi masale hrim hrim teu aron tile tatlat mai soilo ngam hek lo an ming chu han soi diatin hual khu ma sai hlum chu tu ngai tu chu ber nge a han tile phuta piang lo ma te ho chun phu zok reng mai ani valu pa dengan khaile thata ka kan zo lai cheu hian soi mai ro in soi tho dona na tor shep nuwa soi le tho ai chuan na tor ma a soi kha afin thlak bera a han ti chang fak mai chu soyan hre hle ti hriat tak hian an in mel zau zawa chilan lem rile khul thi an ngoi tak renga chuan ke nu ka chu han room hakin soi mai tum lo ani mo ti na kol na ma phora vu ta chon chu atai kak ta zau mai chu ta thuka biang chu a han tai kak le an vaya atai kak theu nuwa in soi thuai lo chuan a thuk tel don ania ti na meng ling hlar maya an kut ke phuar an ni lo chungin chet la thut ngam an om tlat lo an la tong chuak lo fo mai valu pa dengan loma nang han che vero le hun man rei vak lo va thang aron tia porlo ma chu kuk ra in an panga chu na phuar ngau maya ana don sia in kut kelek vel tur dannan phuarin ngai tlat a han tia a phuar zo chuan a tu ber hinga tong chuak don cheu thira hi oniang khaile engwanga hual khu ma kha sai hlum ngot ngai ni han ti na mel run maya thira chuan chila han lem khula o thian le shokin kan sai hleinem aron tile tatlat porlo ma chuan animo tile thira ke pha sa chu rualta ke zung chang apernol mai thira na ti chu room hokin akun ngal ngoi mai ani do thi ka hua tile achem lek chole aruala avai thale ngal zok mai bok thira ke le lam ke zung pui chu aperle tanol mai piang lo ma chuan avanun ron thla ngai vele aron tia ke nu ka chuan nai ngal thuain anun rong zok chuan mei che pakhat wangin in thian pa nam tur mangin in sai hlum ani lom ni tile piang lo ma beka loka han ruala athal chiang hol hle porlo ma point isoidon nge ingala hian ka tan don ka that don haulo chenia fu ke kim lovin nu ni mang to don ti na ni chu tia achema han lek le chi chu ti su ka soyang ti thoman theta oron chua tu chu thlir ani lovin vu ta ni tlat porlo ma chuan soi thuero lo ti in vu ta chu an mel trap maya pianga hian lian pui hi rol tharani hlima tanga adu to nia nei ngai tu ma tana lak ve mek lain hual khu ma kha aron lang tanol maya lian pui la chuan pianga a ina du zok ti kan hre thuaya zana an in kom thom po kan ngai tharu fo zan kha chu hual khu man palai tir maya du thu a soi chu kan ria piangan achan mai tur chu kan ngai ngam ta hlom lova hual khu ma da bodan tur kan ruam man ta ni ti chuan in leng pa ngai angin kan leng lut vele ta that po kan chuader na sa hle leng hon ar khuan nuwa kan chuak ruala thukate ina zu fang hopuya kan som lui tatlata shedeu chung chuan min zuita
thuka pa hi kan bol pu ania atur siam sa chu chu fang bela chuan kan leilu ta eng de ureu ro hnuai a chuan kan hop der ve ta vela ani la chuan tuiti takina hop mi maya puar ok na tham vel a hom hnu chuan zolbuk lam kan pan ta ni ati tange nge a ke hnu ka chuan kapa hian ami te hi ate beratanga alien ber thlengin angkhat rengin a entrin mei thai fa an ni awangin angai tha pha chuang lo atu te po hi anun na tluka angai hlut te vekan ni chu wangin mei che pakhat wang mai maya tual in tha man chu in tel ve ngai nge yang ati tadap dapa porlo ma chuan khatianga in ti ma khan mong kon lal poi kan soidon ti ngai tu thleng ula in ti hau lo tur hiania tuna chuan in chung thu chu mong kon lal ina rel aniang aron ti ve mak maya thu di kan soi chuata ka chuan ama athin rim taka an set lai ang mi zia kha an pule to mi lo piang lo ma te ho chu khua hruai la chi ni to hek lo por lo ma chu le tin lian pui hne na thil om zia a hril hnuwa an thlen in te hne na khua an kir thu tangai thu soin alet le ngal wanga a thian te hnen a thlen le chuan ni awan lai zol don tran chawalani thira chu hruai tel chiani lo an muan pha mai don ti hria in por lo ma chuan kal ro nung ka ron dolang ati dan tur ka hrialom ati mi maya valu pa de nga po nui sukin ani o muang lovin oniang tin piang lo ma te ho chu chomin an kal ve mai boka valu pa ten kal liam hnu chuan por lo ma chu thira ma handing in thira moi ni kha apoi hle mai nungdama ka da cha chuan kan chini hril thuai thei don sia chu wangin in thla hrung dewa ka tha che nga yani a hantia thira chuan a hlau kher mai khonga in min nun thram ro engma ka soi lovang alo ti tham truaka tiang chuan an ti sia an soi angin anom ngai chuang lo nang po ka ring lo chani ti le a chem vai chu azok chu han ruala thira lu chu a wai no mai khurchur churin atak sa in leya bo thlen meu chuan a tharau chuan a chu san chiang to hle arwang chu mu mai theilo turin khuara a hnuk luta leile lunga achil le vek nuwa achunga nim zam chi potkhom trevin adale mi maya da chop anglo thei ber tura asiam hnu chuan a thlir wanga chuta bungmutin mangtha o thira min lo thlir rengang che thirnin omlo thira a hanti vei super a thian te chu ve ta ni valu pa de nga te po man mo ru ta ka kal an ni boka an chak pur viau mai por lo mana phak nuwa phe chuan nung lam hoi to hlek lovin an kal ngat maya khothim thleng roka an kal hnu chuan korkam remlaya zanri atan piang lo mate fai sa chu min tumbu thuk thol tenen an tling ta ve thei maya por lo makhan an thlenin te hne na tangin fai sa engemo zat ak chuaka piang lo matela chu zan thum vel riak tura chuak an lo ni pok nen tun din huna chuan fai sa chu an la cham ri lem lo zan po chulai huna chuan riakin atuk ma taka an kal le ta ngala kara zan an riale zak nuwa mong kon khodai chu an thleng ta kong laka voi ni thum vel an mi man te chuan tlan chu atum ve ma se an kianga om te hi pasalṭha ti ming la pulo ma se an thisena abe tlata wangin tlan siat san an har dewaniang an hlotling tlat lova valu pa de nga chuan khaile kal le donang o ko chua po kan hlat to love hanti in an kal le ta ko chuan thlen hian nauril tram hun velani kho chung pan ngalin an han dai lut chu an lo thlir hiang hloma an valu pa le lalfa paten an ni aya tam phuar chunga an ron kai chu tu tanga ni ang ti mel takhian an lo mel hloma lalin an thlen meu chuan an hnung lama po zui tu an nei nual to reng ani an thom chu lalin chunga mi te poin an lo hria dar hniangi chu adak chuak rang hle ke hnu ka mela mu chuan oi kanu taite aten ni hi ati ta chula tlan chuakin anaw chu avaku achot mai
Ani unaw hi anin ngai boka anin ku chuk po hi aom ve viawani. Lalin handai lutin valu pa denga chuan lalpa sai chuat lang val pali kan ron kaya. Ituala loman aladin puiriani. Ahan ti bawa. Lal kay sanga chuan animo ron lupui teu. Sole chen atanga kavalu pa mevin aron kai chuan poimo na takan nei ngayang. Lauti in tlang au pa po apetsu ngala. Reilo te a porlo ma chuan aron norlu dot loma. Lalma chuan an ding tlar ta thap mai. Valu palam chu han hoin. Anni hi eng wanga ron kai mo innia. Lal kay sanga chuan a han tilea. Valu pa de nga poin an kai chan zong chu asoi fai ta veka. Asoi zo chu lal kay sanga mit meng ain thak lok maya. Sai chuat lang val ta chu thip ta kamel chung hian. Nang ni hian mong kon lal in sai lumama. A han tia. An shathiam lo kher mai. Anin mel shek ringot. Lal kay sanga vek chuan. Kami tenun na hikanun na tluka ka hlut vekan niya. An thisen chua tu chuan thisen min chuani. An mani that tu chuan min thatani vele mai. Nang ni hian turin min shayani. Kapubala turin mi thikhua atangin karon kirle ta ni hi. Tur chu tur ve katha angai chin khaile. Ripalo vadari photro ahantia. Sai chua tlang valte porloman achua puilai chuan. Tunga min zui don. Ko fan pain bol pu mulok kadu. Ke mangein kamu angai tlat. Lal ke sanga chuan ahantilea. Upa ho pon ding suau mai. Upa khum porakumbi atam to deu boknen. Atap tom tak riaw awangin amun ruaka. Pasalṭha vom kaya chu khon bol upa tan ruat tharania. Pasalṭha ti taka akumbi tam to ain azamala thaviau mai. Lalin chutia anung zui tur aduti hriat taka tunge min zui dona ti taka chuan. Upa vom kaya chu thau ngal thuain. Kain peder mai lalpa ahantia. Upadang te po chu an ron ding chuak ve sapa. Bol pu in lampan chuan an in zui chuak ta. Tuala mi pui enge mozat loading chupan mu chuan lal ke sanga chuan. Khai o. Mi pui lam reng kan lo ngai tualo chule. Ti in mi pui ten hena chuan thil om zia le. An val upa ten an ron kai chu tu tenge an nia han soya. A soi zoa a trin tir ta ni. Lal ke sanga te ho chu bol pu in lampanin an kal chata. Mong kon khuwa te hian bol pu pathum nein an zinga hian an bol pu hlun ber. Pu piang tlaya chuan kowa hlo ber ome. A chan ni alang po dam doi siam a thiam em wangani. Bol pu pianga in kotan thlen chuan handing datin. Pu piang iom mo. Kan ron leng lut lok donania. Ti nan pen lut ngala. Bol pu in an lal le upa te mela mu chuan phuzukin. Lalpa. Ti sual ka nei om ka var hello ve. In se sual ani lo mo. Alo ti ngal ngot peka. Lal ke sanga chuan. Kan se sual lo. Min ngaya mutu ponom. Khoya ngai da soi thu heiro. Ahantia. Ao ki la chu avin lam lekania. Anui du boxi lo. Bol pu chuan ngai na shelo takhian. Lalpa. Ithu sayom zia ka va thiam lo ve. Lau o ti hriat takhian aron tia. Piang tlai zep kual ve lo mai te. Isha chiang lutuk. Lal ke sanga chuan a han tilea. Bol pu buai tul mai si. Lal ke sanga la a phoka chuak lak loa. Nui hau lo hian bol pu chu amel khui maya. Kati tak engma ka shelo lalpa. Dot ka seni chuan sakein min se rose. Bol pu mang ang chuan a han tingota. Upa ho chuan an hmuyan hup vekto. Nui chuak ri lo turin anin sum trang ani. Lal ke sanga chuan. Sakei se ti vela ho lutuk. Ida na soila thatakin kan kal le mai donani. Chuti lova izep lui tlat chuan a thalo viawang. Lo ti le in bol pu mang ang to lutuk chuan. A khai lalpa. Eng thil nge ka da bo ka sha boxi lova. Lemin choi tir ngot mai te. Haron ti le ta chu. Zata khian an va in an nui ta. Bol pu la hoi hai de utlat. An nui ve ka wang chuan ami ang lo til khoi sak nui ve pu ringota. Chuta upa vom kaya chuan pu piang. Kan lal khana fiam mai cheni kha.
ilo chon masak danin azir ema aron ti veta bolpu in thila hrathiam veta chu iwa han chim om take o mi ma hlavin kan tlulo chawani kha zun fep te po ka thlau hial o masin aron tia annui na sakher mai annui za zuala re nuwa lal ke sanga chuan pupiang tur chak taki siam theyangem ati tapong mai bolpu chuan makati dewaniang achang mai lo azonon leta ka chuan kathiam zong takalom enga tan nge ni reng reng tur te lam tak dai chule hanti in lal ke sanga chuan phu balang na turani achak theyang ber kha kaduni o eng huna ngei pe theyang a hanti le a bolpu chu tho vutin a bol hloda na chu hai rukin aron hoi chuaka nakti pa chuan ka pe thei mai in karing iman mo viewem ni a bol hlo hiram lamalak ngai pani khata oma naktu ka chau kalak thei mel sia alo ti ve thuaya uparal che ka chuan ala ma view sia voina ilang hal thei mai lom ni kalpui ngai chuan ka pe rengania aron tia bolpu chuan nia ma chu la ma view na thler pui veng lama min ko tu anoma ni zan pon mu meu lo ani ome mual phei veng lam la hian ko thalo shi aleng ti in min ko all lo boka do kuala le phir vela hi min pui turin kangen mai do ne moni chu kati hialani mi pui te la hian ke kher hi min ko ta da anni pani ponom vereng sia mani chau hi chuan in daya har dewani ati ta tu maya lal ke shanga chuan a thae ti hlum ain ti dam hi ma sa jok tur ani reng ani vakal to ta ke ni po mual phei veng chu kan pan venge ti nan suak zuita lungchiang lama ve thung chuan lal fanu mingi chu aril ru a ha hle mai ngarbom lal fa pa hian a cham chil tlat maya mingin hoi hau lo ma se me chia te chuan a chul nel pe pe an ngai na mai ani ati deuh tlat mai sia chuti na kala in lal nu chuan chemte ngarbom lal fa pa hi ngai ven ve deuh to mai te tlangwal fel takani ti a chiang reng maya i hoi hau lo chung po in iril ru in pe hun ala ngak fanania kan mangai ai chuan min mangai tu hi kan mamo tak chu an ni zo kania ati ve ta tlat maya lal hual ruma ero in rolatum lo afa te hian an du tak chu an manin an thlang mai turani an thlan fu lo le an mani mo ani to ati tlat mai zela afanu te hi pasal tur an thlan konga zalen na apethui le lal fanu mingi chu anu chu mel angren ronin kanu kadu lo kati to kha minnor lui tum miesu ngur hemanei a chun pasal nei lo valen tarpo ka thlang jok kapa point kan thu ada mi hi ati ve tlat maya lal nu chuan at po hi iwa a zo zai takem o mong kon lal fa pa wang kha ni nge yang mo ka fanu ngai tu chiang te mong kon khuwa te chu lu sei kho jinga lian ber le ro pui ber ani hial ome chutiang lal fa pa chu ato dan tur chu i chu thiam ve nge yanga nula mel thatak tak an thatna khual tual thang hat khop te poin an hoi vek don chutiang kara chuan nang helaya in zanu fa vel lal fanu ta narin om reng hi iringem ni ke chu karing hau lo ama dem zonga soyero kanilovania adin hun ngai tu in tlangwal tan chuan mi pakhat ta narin om chu a harngot ngeyang a han tilea mingi chuan nu ka khachu tiang mi ani velo soipo ka soipe to lo ti in le lama hoi san ta daya ngar bom lal fa pa ngur hema po ado theina in atlin lo teu thin hle tu khachu dai nai maya mingi te u nau tu athing phur chu a mu fu lau maya zui ve ngalin an thing phur tur an e man thon lai tak chuan e kha thingin phur ani mo heng lai a me chia mi pa hruai lo vakal lo a tha sin ram sako ham deuh ton pal theania dam dap hian han tia zai veli chuan oi o min ti hlau do na lom thom ron nei masak tur chenia nui se pa hian alo tia ngur hema chuan ani don te takea min ngai dam phot mai teu zai lo han masa deula mingi hiti ti pui deuh ka du mange kati a han tia
mingi chuan moi hoi po azong pe to lo atulo soidun tur kan nei ka hello karil ru chu ka hil vek to che kha inauten an hianin kholam pan to sok ro hunin khoral thon mai mai ani alo ti ve ngat maya ngur hema chunui hakin i khati wang tak khanania ka kalsan theilo che alo ti le mak maya zai veli chuan tiru kan vai ni kaltlang mayangu i soidu chu soi thei vek tho ke chu omlo anga min ngai mak don nia lo ti in I am phur tur chuan a han thu niama ngur hema chuan rang takina phur chu lo choya mingin I am phur ve tuma a thu niam chungur hema chuan I am tlanga alo chel tlat maya enge moi hriata kalson thuete mizim buai ba khi thiami nei lovem ni a han ti tan tana ngur hemala chu anui ringot mai boxi anui mel ringot po chuan mingi thin chu atirim lurto anin nial deuh bap nu chuan anin choi ve tange nge a ngur hema chu mingi hnunga kalin zai velin ma hruaya ngur hema chuan mingi kadu zia che chu soi ngai lo vini hevek to itana hun ka khoral tam to zia po isia trong kam tha tala bia khi chu ka phu ve ini helo mo a han tia mingi ero ina chang haulo ngoi reng chu na kal mop ringota aril ru chuan ke hnu ka aw mol maya ma sen kara tlang le mual atla nem boxi suang tua nangota aw ei phak rual ani tlatlo ngur hema bok chuan mingi min du lo ti ka sia ma sei mel mulova om hi ka thei thlo lovani pasali nei ma chu ichian ang talin min kom ve thengem tum nei ril ran chung chuan atia mingi chuan a chang chuang lo ko chuan thlen chuan ngur heman chola han rota zai velin o apo man trap tia mingi chuan ke chu ka halove kalo han tlang mayang tina kal tlang zui dai maya ngur hema chu rum tatin mingi chu aum zui ngala min ti beidon hitum viu mala ka beidong ngai lofang kanin to pa ero engtin nge chet kala kang ka soi theilo mingi siat tok tur vel chuan a han ti sapa mingi chu ding chotin ngur hemalam chu hoin amel wang nuwa engma soi lovin ain hera akal vele mai boka inan thlen chuan a phur chu ke udopin in chunga atlan lut ngala khumpuya va thungoi reng ringota enge mo chena thun nuwa ron chuak la in kapa thianu hnami teina ka kal lok don ania tina chuak ngala nemi te in lampo pantalo chuan ke hnu ka aron kal thuma lo zui ve chot thin sang bela te ina pan ngala om le om lo por hello avan ne yasiamin alo om hlo maya bela I puina kamamoni ati ngal tol maya sang bela chuan lalfanu engtin nge kapuyang che ka thei zong ani phat chuan katlan che hau lovang alo tia mingi chuan mongkon khuwa kaltur kaduni a han ti chu sang bela lo meng deuh ko mai soizom zelin ishiat angin ngarbom lalfa pa hian min hel reng maya kathiam to ka kanar poina beidong du tlatlo voina ama nge in kanin huna chuan engtiang in nge ka che tang ka soilok theilo atia chu hun chu athleng har to in karing lo kadin hun hi ahim talo ti na ni chu wangin ke hnu ka ne na engkim shila rang thei ang bera local turin kaduni a han ti sap mai chu adin hun hriat pui tu tan chuan kuang ku san mai chi ani to tlatlo sang bela chuan lalfanu lungai su keima ka kalang lama thui tham dewa wangin soyale niara ka somanga tlailama chu ngal kan tum don nia kan kal chungina tam thei ang ber ina om tlatang che I chua kani po in nang main chuak su afalin ngur hema I mutura ni lo khoya molaya kal tura ko po ini thei in bum na om thei ti hria in pela ko na kal suang che ati ve ta chara mongkon bol pu pianga poin anlal pan asiam tir tur chu asiam zauta maubur tere ute ata in athlek vunga katlak pop nanga antikut mai chu akianga om chu om ngat se annui lo poin mola antinge yangle
athil siam keng chuan lal in lama pan chat chata lalin thlen ma chuan mi then khatin anlo benual hloma ma setu ma changlo lalina thlen po chuan engma soilovin athil ken chulal a han pe a lalina lo lak vele chuan a thaviu tura ka ngai ati chuak ve ta chawa lalina pan na konga tu biak nama a chan lo chan khachu athil ken wang khani ama soidanin lalpa khan tur chak tak ati khersia tuna ka siam hi chu achak lutuka keng chunga mi satlia biak chu an thi pha thei ati mau mai ani lal ke shanga chuan pupiang atha tak tak mo ichin toim a hantia bol pu chuan a khai achina chin chi po vanisu kadana nu ron paltlang saju pathum ngoton thingal mole ti inanui hau maya upathan ruala chuan hote pupiang kan lalpa ju hi athum tuite ania idop dun chinteang a hantia ama chu tho tuin rap chunga khap thum bel anda chu choi tha don fungnen bol pu ma a chuan hungin idu to khan han dote in sir hau lovang a hantia mongkon lal le upa te hian lal dang te angin zu hi an in ve mang tlat lova khual than thlen changa choi thlang mai thei turin rapa anda reng thung bol pu chuan ani o tina dot tangar ngara tukhum sai ngara dot nu chuan aron hoi chuka e khai thluwa ka vir ngal mup mai kati atui phian le ngal pur khop lo loin o tina dot zui le ngara adu tok meu chuan amit menga noi ngal nak mai ani lalle upa te chuan trong lovin an lo mel thap maya voi thum na adot le nu chuan upathan ruala bok chuan du to kang o i rui lutuk palange tin bel chu a choi son sakle ta bol pu chu akai to hle ti hriat takin atong po ase chil nak to mai lal ke shanga chuan pupiang ithil siam chu eng angin nge athong pumana don nge a hantia bol pu chuan e khailal pa dil chut lutuk ta su kala in chin lova ka sha bik chialo ma se tur dang nen a tho dan chu ai nang lo deuh mai thei isiamo a hantia chuta e ta kalal pa he ke ma ngotin ka kho sareita chung puinu tur himin pui chuate o khai min ngai tu puite ka ti na ni chu isha thiam tero a hanti zom zata uparo buaya chuan chung puinu te mama ove monile nang mai om hian I hlim tok viewin kalosia aron ti fea bol pu chuan khai sailo mai te zan lama suk pui tur te po ka mamo fea ma se molalpa upadeu chu ka du lovania nula tu aitir tleirol po ni se poilo chutiang chu ralin run le huna min lo hon nge yang che min hon lo vai chuan ka thin rim hi in tuar hau lovang tlangwa lai po soi ve hat thin ka ni hi o a han tile noka upa ho chuan an nui tha loma lal ke shanga chuan tlangwa lai te tia ila tlangwal ve renge motia a lo ti zawa bol pu chuan tlangwal zu lai ka tina ni kha a shimin tlangwal reng po hi kain me to lo min ngai tu apui ve ngai chu ngai ani indam lovin pupiang in tia kadu zong ka soi ve in min nui le mai thung si in siam tharo a han tia ha bu veila lak le ngal rei vaklova lal in chuata chuan a chat thlatangu maya upa ho chuan nui hok pa hian adu tho ngar bok e mani upa vom kai chuan a han ti bawa upa kai vela chuan enga thani pa po khabel kher kha I choi thlak sakre reng ni tina nui hak maya upathan ruala chuan khatia tong chuatir vel kha ka dulo kan bol pu hi kan ko pharna sa ama mole du hi kan hriat pui ngai mang tlat lova tikha chuan adu le mamo chu kan hreta lo akong po kan zon pui nge anga yang aron ti ta daya lal ke shanga chuan thani pa nge angai na hi sha thine alo tia bol pu chu khum aya mutirin anti ti zuile tamam mama lal ke shanga chuan kan bol pu thil siam chu atha nge thalo tlaila ma fi na omang ron ti chuak phongin upa vom ka ya chuan
kan hruai chua kanga kan tul bor mai donem ni alo ti thuaya niri love a thange thalo ti chian nan an zanria bara an bartel turin tu emo ei tur bera kan tel chin don ani chuta thoda na zir chuan mi pui ma kan tulang hria chian masak ka du chan chu kan bol pu hian a pe ma main ka hredefa tur siam na tur lam chi kan ram chunga atam lo zia kan hreveka man romu malvak lova tur siam hi ti na mai ani lo buai pui chungin huna kalve nual thin an tiania mi pui ko khom to sin kan in timual pho le kang ti a hlau om dewani a han tia uparal che ka chuan kalo ngai tu mi lova ni e man romu malvak lo chuan siam har khopang le kan bol pu hian eng tia rang takaron pe mai thenge moni sok chule ati ve tabal bala upavom ka ya chuan ngoi te lalpa rot chemual pia dewa son thing dang lam deu eng thinge ni po ka hrelo chu tiang chu atam maya tum khat chu thalfang ka bur pala thalfang chu a mora thir zum ka vua bik ani awangin ka phoilea chu thalfang tho chuan a thlang dewa sakhi tuai pakhat hi a khela ka kapa makdeu main reilo te a thi der maya makati e mawangin a chan omang ka ngai tu ngat nuwa kha thing khan tura payani karingta apil chu na thial na funin tlem ka hona kan ar ka pechine katia chu po chu thi der mayani midang sheve an om point ka shelofa kan bol pu hian a sheve moni chu o kati deu kha thing pil kha chuan reisia mangai lo topang aron ti ve ta an ngoi zui thap mayani lalke sanga chuan alo ni mo chungte ngai soi chu avat lo ni bol pu ti buai ngai lovin keimanin kan siam ve thei mai om sia lo ti in upavom ka ya chuan kan bol pu kha ilam ta chuk sia chu ba ka kalo ngai tu chuak mai lova tu nai thil soi khan mi ria chu ti ro zokatin ni ti na chang thuaya zanria bara nai ta ti hriat takin Hrângrûma te u nau ram kalpo anron hove ta lalke Hrânga chuan taite lo nai te han ti in ke nu ka chuan kapa engani ta alo ti thuaya kan mitang te cho hi uparala nu puina siam thina zanin tlai an zanria tura pakhat ei tur zona he thil hi itel zaudonia ma se film kurla ikachunga lut ve lavange lo ti in ke nu ka po abu ngat mai ke nu ka chu in tuai fai puatin apa thil pe keng chuan uparal che ka te in lama pana an mitang te ei tur po alo pe vekto ke nu ka chuan kapisang khoi kalo pek chokang che kan mitang te chu ti in mitang ho cho tur chu a choi chuak ngala an ina lu puile photin kom thanga chang el na chula in an chan tur theu chu a fun sanga pakhat ei tura chuna pa thil pek chu farthum vel a han far kawa a fun thazui ngal a burte ken chu pa pele in a chofun nan chuan riplama pana rip omna thlen chuan aveng tu tlangwal pani te chu lo nui varin pakhat chuan lalfapa eng thil nge kha iron ken te thau chule lo ti in ke nu ka chuan eng dang ni love hei kan khual tha te ei tur hi karon keng ani ti in rip chunga om te chu apeta diata achin sia bik chu vu ta pe a tuita khanai ro ti in akal san le ngala lal chung ku apoin zanri anbar zo to zalbu kotlama chuan thom enge molo omin ke nu ka chu anui suk mai khatia mitang ten zanri anbar kham kha an mani veng tu te nen avai bel pak an handila an ni point thatakin an peve mai bok vai bel an paklat hlat lai chuan vu ta chu ading hluaya kapum chunga zanuai mai ti in apum chu nuai nok maya a thian te tan ti thei om ve heklo vu ta chu mangang tanta a ewa akuna apuma chuma are thei der silo ing eu dewa ahan om te chuan zia deu sutina ria ma se zia reilo te angai bokina pum chung chu azanuai nuai zel mai boksi veng tu te po chuan ti ngai nan sabik der lo
vutala chu a hre om ti lutuk a au ngek to maya au lo turin han khap thin ma se khap re the ni tlat lo chun zom zel tur